unaw phobalak na then ni na bung som ni le pakhat na ziak tu tlante namte achiar tu ediala pa punte klang khuma omlo na lama tang chuan patling mang ang tre thom alo chuak ta chuta be chuan an mel ma te chuan an lakian san lo ti chu an thre chiang ta hle maya zam lian a omna lama chuan lengkir patling lam som ni jatha sang tur he oma achung lama tanga thir thlakin an noi lam amu kim theilowa chulai hruin zam nok noi kara chuan rem ang reng tak mai hian zam lian chuan tran mun a han siama hrui zam kara chuan zan thil ani boka han mu mai chila ani lo amaron nai ber tu pakhat chu me al vuak me tuma a pheleu lo lai chu zam lian chuan akeya man thotin a phi ta ngeng maya leng ki ra chuan a pot liam ta nu thla ka nei ti a hriat rual chuan an noi leng kir to palunga chuan ru tliak rop khop chuan a in sori hal rop poka a thian te chuan mai chernen han aw thina chhon tu reng reng om lo an noi hrui zam kar tang chuan zam dina chuan lo em renga a tom ma te handak thui fal ngam bik om thek lo le zing lama an thian pa rong lak chu chu an del thuta ni a pot tu mel mlo ma se an thian pa tol thak hon awang khan an ngai a tha to lovin an mel ma thil ti ngai ani ti an hai bi khau lo kang thele ti lo chuan an titlang to hle maya leng kir na ya phei chuan tuma anom ngam to lovani chu an ril ru chu zam dina chuan thero ranin kham ko tang chuan thom dim takin atol chuak le ta zan mai zan arei tol tola khola chu avod de war maya an thil ton wange khowa wang ti po shir than theilovin tlangwal then kha chu an khoru hialani me puisa tak noya chuan votam ti vak chu arin om san lem lo nain an du toka tran mun an siam fel nu chuan kham ko tanga hrui po chu chu a sui mol mola li sula chuan hrui chu akal tir zai zain chung mel maten an ra ngai tur ni om taka a hriat lai chuan aval chu zaw ang rek tak hian adata a thang wal chu nimin a han khole te a ti chuan mel mate local chu ngun set chuan a lo thlir taran mai chuti lai chuan a chak maya me al pok re tuk tuk le khulai loi chuan an tomna lam aron tai sot le to a tomna pia maya poi ho rak re nok le in out thom te chu fia takin a thei to ni rei tok fang anga nu chuan amin ha te chuan a thangwal chu anon nai sot le to mai ngon tak le a hrui chu pot mar thut thei tura alo in ring ranin alo ve mai maya chuta le poi pasal tha ti hriat tak mai chuan a thangwal chu aron dai than ta zoi mongin a pot than ta chu pasal thai hrui a kal pel ma the chuan voile khata a pot ta thut maya alo in ring sa bi khek lo le thanglama chuan atleng thata hon mai anaw te ho chuan an zela zam lina chuan hrui chu na le zolin a han pota pasal tha chu leng kira chuan a tol diam ta pasal tha meu chutia hanom ta ka chuan leng kira chuan me sernen an liam thata sung maya chutia leng kira an ban thak sup lai chuan a hrui zom khom chu a sa chat tamok mai tre teng tung chung chuan von tur tapin an phar thlana samai bok nen an rin chan ber a cha ta ka chuan leng kir noilung hmana chuan an liam zota a leng kir ka wading khom te chuan thil thlen dan chu mak an ti in leng kir vela chuan an mi te ni lo thil dang mu an nei hau bok si lo nen an thil ton mak le tri bai om zet chu eng tia ti top chinga ni ang le an ram la chu a kang zaw na sa to mai si thil dang ti san chi ni in an the to si lova an mang ang tle tamai leng kira liam tha then kha chu liam pheng phung chung chuan an pasal tha liam le an mi ruang pakhat chu rem lo chuan an nuk suak thei shama khwa awar don tai to wangin zan khatha an zet chu an du tok taria chumi zan chuan mi som ni zet thi le hliam manamani khowar don ya chuan tlang khoma chuan an tomna puklama let le mai chu arot ta
an puk an thlen chuan tlang khuma chuan liam te nau anei wangin anan boi pui nok noka anei tur nei ang te chu anan ei por te te a satlo an char la thar lam tak mai chu anan rep le a zanlama an chet na te wangin klem tal chin tha an ti de bok awangin an mutaria heti lai hian thang pui te po an thlen thui to hle mai khothen khata te chuan ei tur te an lo pe in an lo lai na thlom le boka tlang khuma te thian dun chan chin ro chu an tlang than du ri lo wangin than kimi po tu na chuan a hlau thona te chuan a kian san ve to a naw ang maya en zam dina chu angai tu em a dama khuwa an lo thleng ani chuan nutra anga in chung lak lo chu atum ro ve le ani luya te in sil fain anan chol ha dama thang pui hne na chuan in tha sung tak mai hian lalfa pa kan naw te chu an ngai tu amlo tak tak ang mo boi pui tur nei lo te hian an lo lum hlom rang mai ang ti ka hlau riau mai a han ti sepa thang pui chuan than kimi chapan nain a han nui saka lau thong su kanaw te hi ka chianga an tal bui hok lawang kan khuwa kan thlen huna ka pa chuan a pasal tha te atir le mai don alom lungai reng su damin an lo ho em ang a han ti chuan than kimi chu a thodeu haka nangber ingai that plat chi chuan a han ti deuh ne nia chunula mel fel fai tak le meng khop dai mai chu han thlamwan adu hle maya midang om ve te wang chuan a hre ve tum sang bok si nen zoi te hian hlau thong su ka ti kha helai hian ria buk kan siamanga chol hadamang che ichel khop mai voi khat ma ipun noi lowa ka chuang khop mai che nula fel tak idi ngai don hi ti pa chuan an nui let chaka than kimi po chuan holo ti hriat tak hian along mel kal ve rala midang ten anom dan an hriat hlau tak chuan anin thup le ta thoya chumi zan chuan tui takin an mutlanga thang pui ro chu chin khat ma a ching lo thung a kha to ka than kimi tui taka amu hil sak chu a en le zau thin a mel chu a thain a sambu thatak mai a mai a khu deuh ta chu hui kian sak a chak tak set chetani ma se ati har hlau si anui le sak thina chu nula mai chu ti pa chuan khowar tur ron eng au to chuan a tho chuak ta a buk kong khar a pen chuak tur che chu silai puak ri chuan a vir ngal nok mai atlok rual chuan a silai le thal chula in a chem chu a hum ngal thoya a thlang berami chu thisen nen in chia pia zui chung chuan chelo chang lovin amut ngai chuan amurenga than kimi chu kain buk thanglam pik bon kara chuan alum thlak puita a angai na hrelo le hlau thong mel taka than kimin alo mel kheu chu a mu rolin a bianga chuan a han toy sak zawa kalal nu heta hian chelovin lo omang che thu oi tak bok khan lo om le la michim om hoi kawa zong age ka thian te zon khong pain ka rei lawang ti le akal san zui ta hala than kimi chuan chu tlangwal lian thatel tol tak le mel thatak mai chu a mel zui vongfonga ko vongvong a chakin a thin lunga mangai na nasatak pum chu thupo atum du to bik lo thang pui chuan bok lam chu han hoi chawa khowar eng re roi noi a chuan lu sei nam pasal tha ti hriat tak le a thui hruai pali te chuan an buk chu an lo din hol trai maya an thian te ho chu ngoi ranga thing thi in an lo kun ngai hloma thang pui chuan a tran mun chu fu tok lo ti hre in zoi bong chuan atlum le ta zal sala a veilam chang el hum kara chon tomin a thal chu a han koi kur tran ta a chuti lai chuan an thian te jinga orol thar tua ti te mai chuan amit sir chuan aron mel zawa anui zui saka pu te u thi narim anam tlat mai ka ti tunge thima saber don chole ati rol chuan thalfang aron thlok ringal fur maya pasal tha bulading tlangwal pakha chu a hlom ngal nok mai a ke chuan leya khong tlat tlata azal zui ta chuti lai an mani hwal tu te hoi poi lai tak chuan thangpui thian te chuan chet na hun rem sang ni ti hrein an cheta thut mai chutia an thian te an chet tak thu ta chuan thal le silai man ngam ani to bok silo wangin
buk lama chuan chak zetin an tlan lut ve ngala an sir lama tanga thil phe voi chu mel thiat lo pasal tha chuan a man voya an hoi chaw meu chuan amma a tlangwal ding lian thil thol le mel parem rom tak mai mit menga huat na sen ram mai chuan alo din jil reng to mai a om bo le adar phar lai hlap mai te a kong fek rat mai te chuan misatli alo tak ani ti atilang chiang le zol le ani chu pasal tha chuan tungai ni han ti thlaringota thangpu chuan puwa tungai kani hredu ni chuan poi i khoi ma khan min zot ta che tungai ni a ka boilo ka thian thi sen i tha ta ka thi sen awang khan nang point ka thian chu izi ve halang saltang zalen duwa mani kholama sheom tam tak tura paltanga helai hun thleng to nun na ilaw wang hian ka ngai dam ho lawang che ati chang khal tamaile chu pasal tha chuan nawa tunge kani ishelo ni hi ati man chawa ngoi magro tunge ini chu ka soi kher i putani chuan ka han thilang che mi in ring lo lai chuwa mi nun na lak ching mi doi zeple pasal tha phu chap mai ini hoi sen na tak tak nei lo mani sahim na chaw ngai tuwa bum mang thiam ini kha a han ti zet chu pa thin rim dok chu a khur ta hlok mai a meng pong lut mai bok nen a mel ringot po chu ra pom takani thang pu chuan zam map lo hian chu pa che thun chu along ngak rana son chepa ilu kalange yang tunge kani chu ila redon khop mai ti tuar pa chuan thang puelu lak tum tak chuan ave phei ta rut ruta thang pu chuan chu pa che dan mak sak le holam ang reng tak chu meng thi pram chung chuan alo mil khiau thunga chu pa chem vain a ngong zon aron vailai chuan a hnung lama yonghal zokin chu pa ban vai thapek nat lai tak chuan chu pa nak ru rop khop chuan a chem hnung lam chuan a vailek ngal pop maya palian viau na in thang pu kut thak na tak mai wang chuan a thonghal kok mai a bak chu thok har sa ti mel tak hian zoi te hian a han tholia anak liam lai tang chuan rut liak ti riat takin alo pir chok vu mai chu pa chuan a hliam chu chet pui a han tum ngel thina ma se patling tur chel tak tan po chet pui mai chi ani tat lawani kun ngaya trong chu a han tuma chuti lai tak chuan a ngong zona thil phe voi chuan a soi tur soi zo tir man lovin leya chuan lutel lovin a bok thata nok mai chuti lai chuan than kimi chuan atlangwal mangai em le a mel ma pa in ma chon lai chu alo thir ve renga an mel ma pa in chem a vai lai chuan a en ngam talawa mai hup chung chuan a khur loka eng chen nge atra po thelo a kut wan chunga ka thalom trap to su tiri chuan a hoi chhuwa tirin thang pu mel mu chuan za po soi lovin a kwa ta ngoya thang pu po chuan chunral ril ro tur tu se thiamin a han ko le ta lau ma ta che kan him to lom nula trap to su ti pa chuan chunula khur lak chu a han thla dula a bianga mitui luang chu han shruk saka mitui kara mangai na lo lang chuak chu thang pu chuan a mu mai haulo zoi te hian a han ko lia khaile kan thian te fina hun ta e thlamong takin omla mei chedang la ka reng min ring hlel lo la nang chau hi ka thlangang che tuma ti na thein om to song che a han ti lai chuan than kimi mit meng de sar chu munom takani ti chuan a thian te fin turin an chuak chho ve ta an thian pa rong chu phu mai thei turin an thei angin le an lai khwar to a mun failu tuk ani lo wangin lei po chu thuk takin an lai khwar theilawa lung an pu ang la khomin an thian pa chon phum ta ni tuna chuan paruk sau an ni ta an khwa har ruin an mel ma te ruang chu sapui chawa an hu sia ta ani ni po atlang sang ta sot hle mai sulai mun chu tuk thuan han bo se nan ati chi to lo wangin athlang mun rem zo ka chuan an suan ta tuk thuan an pe mel chuan choma chan ve zet chu along reng to mai ti chuan an thian pa rong chu mule to ngai lo turin an kal san ta ngala ni heti lai ve khian tlang khumata thian dun po an mutui hle maya
som ha chung deuh thaw an mu hial ani thing puak re thoi le mau le ruwa hanin lap puak re deuh tap chuan tlang khuma ta thian don chu ti har zok maya zam li na phei chu a tho a lek mai mau pum puak re chu mel ma te silai ri moti in a thal chu a han la vei puta chem lak le tum chu tlang khuma chuan mau puak ri ani thu alo sil thoya zoi buanga tho chuakin khoi nge kan mel ma te chu han chimit par te o atingal ngal ta mai tlang khuma chuan man mo su me hi akang chak viawa poi ho khan chuti mai main an thel mit lo ta bang awang lai chawani e ma se kan phim khurangai min vele to in kring tuna po hian kang thel pole min chang tur in then chang pol anom to nge yang chu wangin poi ho chet lo na lama me hi chhualeila chumi an thel lai chuan kan chele donia tlang dunga hian kalila mundanga meidang kan chuanga mun sang kan chuangai ni a han ti chuan zam dina chu alo bungat ngata klema kang thela poi ho anom ladeu to wang chuan phim khurangai em awangin amma an che thun a ma heta chuan an chuak le ta an nu ma thup turin tlang khuma chuan nu dol ngal zela poi ho ria buk lui an thlen deuh chuan khuwa atlai to hle mai khitap wang laia mei an chuak lo ani chuan an dong takin an che thei don lo ti an hriat lok awangin phim khur taksi in klema mun ro deuh lai pianga chuan mei chu an chuale tan ta a him chin an thlen chuan chung poi ho lan theina laia tan an siam lai chuan mun tina mei khu lo chuak chu thindim fe mai hian poi ho chuan an thlir thupa chomu mal e man lova an ram chung kang doi thelmi tuma ha tak le thlan tui luang zoya an be laia mundanga mei lo chuak le thin chuan an pasal thate thin atirim hle towa pasal thate chin ron khomin mi zarwal zetania kang thel poloma chung an ram chunga kang mei chuatu an mel mate machon mu songai tura zong pol in siam chu an rotani chuti lai chuan an mani zong tura thok chuak mek te machon ai chuan kang thela boi em han cho boi kwal vel chu an chak jok la tawangin chulam chu an pan le ta zoka ma se an tumang chuan chet an tho thei bik don lo ti chu an phim khurdan le an mani anin ven ton awang te an na an tho dana chuan tlang khuma chuan hre thiam thoya zam lian thena chuan an mani veng tu te zok so kan bitum masak angai dor ani thom nei lova kan chet angai don ni ti pa chuan ram hrui chu a han chat sunga hrui lian le rin om tak ta chu her fi pin a han zam kwal than ta zam lian chuan a chung tangin thinga chuan hrui chu a zum khom ta tlang khuma chu a vei kwal sunga a hrui wal chu mun rem lai de opiang a chuan a pha zeya na thelina chin ngal zel boka rei tok fang an thang siam chop chu an pe thokata an man mo lo chuan an tan me pui thlok wal lo chu a la om phak ve tho wangin an che zunga ti chuan thing le ra tanga an thang wal pozi thei tur chuan an zom khom ta ni an thang hrui te hi thu bo vek ani wangin mo mai thei ani lova in ring tak chuan an tran pun mong kong lian faran mai le zar doi mai a chuan an thumu tia an tom taran mai rengyal an nga nu chuan thing sar de kar le phiati sat thom an riat nu chuan uluk tak le phim khur tak chuan an lo chang taran maya chuti lai chuan an hrui jam pakha chu a chet lai mai chu vele tlang khoma chon hrui chu a han pot sok maya patling tre thom chuan zuing halin an du tok sanga an po nu chuan hrui chu a han sa chatle ta thom om tak noi a chuan an thang kam dai per tu din mun chu a thalem lo le ti chu an the thei hruin zam nok noi chu khoi ber nge thang ti a hriat thei si lo wangin an phim khur tlang ta le maya chuti lai chon hrui pakhat chu a chele ta arang zet hian a han pot le sok maya tre roi chunga a chunglama thingkung sang taka woi chho lai chuan zam lina chuan thalngol chu han koi mar le a thalka thiam tak ani zia chu tin mumal wa ka chu mai theidana chuan le amika pa a ek thot ria chuan haichi animal lo hrui chu tlang khuma chuan an sa chat le ta
chutia an riek tak loi a chuan mun san an thian te chuan a cham thlavin an ron pawng pal tabon puan mai an sui thlun thingklon chu a chik tuara chu thang lo kam to chu tunge ni an the thei si lo chuti lai chuan thingzar che loi khapa thang in balok te la chu an tre teng tung mai bok nen chulai ram chung chu a khok khian a khok rum the ni korkam thingro le thingbul tlukar noya nom in se khoma chuan thingmut alum lut ge ni a thang rom le a chak tlang sam ro ba kha luang hung tlu amin khang kokal noi mai ta chu a kang ta vut maya thel turin an mi le sa tran pui ngai ne an boina a thuan hi hle to ni chuti lai chuan tlang khom le zam dina chuan an thang hrui te chu sat chat zungin an noi kham ko bungvut hruin zam thla chuan an wai thlet a zai maya chuti lai chuan an thom hria an ma ni zong tura kal sang ta te chuan an tom na ma sa chuan thleng to ani yang patling in so sakuk thom chu an thezui le ta hrui potmar tu thingklon patling malti azet ri tu chu eng thom nge ti hria tuma pakhat handak suak che chu thinglian tak le ri chet chuan an del tamai renga ka po chhon lovin a thezui ta ni nu mala chu han chui che ma se mu tu reng om lova chuti lai chuan an chak maya khote takte chu mei chuan aman ti hria tak hian vok le ar te chu an rak teng tung mai ruang le hliam lo senghoi turin mi somni velan da nu chuan chu khokang ral mai tu le mei chu thelmi tumin an che chuak le thloma hliam le ruang senghoi tu ni po thilchak tak ani lo wangin atuate mai po chu an tisha hlom mai an thian ten an kalsan nu chuan ruang te chu mun khata an handa khoma liam ero chu munhim lai ni an thria ta chuan zon mai thei turin an da ta liam to khoinon le kheri chu tlang khumati ngai lo ani wangin an ni chu an kalsan ta an thian te fin tuma kang thel tum te chu an zui te so ka ni ole kha zong kha tu tumata na kanon da thei te chu ani